Why did you go? Bung Lina, Ziak tu, Ahmangaihi violette Khiangte. Melumi ai du em, an lo thlen ma in lo in tilum ve luk la. Azawina ronti a. Zing ni chuak tur lam thlir chuan kala ding ring. Da ring za nge ka zo chuan asana bi zawa. Kolga lan ti khai she ve em, ka ti khola. Ani lawang an rin thu mai mai ani kha. Atia keipon ka ring lo. Kapan kolga lo puyang mo. Kho ve la thil oi lo berani. I khurna salutuk voti ti ni kha. Ati lai mek chuan min auri ka sia a. Patluanga nupui nu ate I ni. Dakar khan nu vela an lo thlingang in chunga lo vo ro u. Aron ti a. Mi chen khat lo chuakin an motor le bike ti an tinunga. Khopo na an lo vo mak do na. Nang chu kal ve du lo mai ro o. Nu ate bok chuan atili a. Kanom na kong puya chuan chu ma jing chu ka. Motor tlan liam tur te chu ka thlir wanga. Ril ru film lo tak zet. Inga tingi heta hian kan oma. Tia azawi ka zo chuan. Kan chen na changin than mo la hlalu tuka. Khwa in vui hi a thazo kan ti ni kha. A school naw pangte po an ron tel ve ang. Ti mai in min changa. Mi an tam te lul nen katan chuan mel sha tan tlem khop mai. Ka tho ipik ema. Midang kya nga chu nuam ka ti lo hle buk. An rin hlel na te. An ngai chhat lo na te chuan nuamin min tir thei lo. Zo na an in zo ta. An rin thu in chan na an siama. Tuar pui tu emo. Alay na tu mel ka mulaw ani. Ini te chui beta em. Azawi na ti chuan. Ruangan lo zui ve ang. Ka ti zoi tia ka. In chung lam ka vahoy chuan. In khatin mi an oma. Chap tho mi ro siya tu ro lo. Asil hay thak tak zet. Veranda tel son vo omang. Din pui din chan thei lo ka. Ti pa in azawi chuan min kwa peya. Kan chut fel nu lo ka no chati lo chua ka. Mina inunguri bula vo dai ta che. Ani po so achap reng mai. Innu fa in va in him dun ro u. Aron ti zung zunga. In chung lam ka vathek chuan nunguri chu pumwana bula bang hiangin na lo chu a. Padin puya nupui numa ngai na lo be mulmul boka. Achap na sa niang amita bui luk mai. Mi an tam e mai. Kati chuan min she thiama niang engma soito lawin min lu sana. Ri lo te a lo chuak le in bong nu telum vat hi min ron pe a. Ka lo lak lai te chuan ka kuta khur dar dara. Azawin min lo pui rang hle buk. Tu ti nge niang le. Nu cha te kal son nu chuan ka ti le ngota. Police in an chui chuak vat mayang. Ti chan na chuan min hnem hlul lo. Mei chia ka tu nge niang. Inga tingi kapani nan thi dun le. Hotela chuan engi an ti dunang. Zo na ka zon ngal mulmul. Nula khamo. Ipa tho puyan tia. Aron ti chuan phok fe in kamila. Heta hian mo. Khwa hian an thok do na mo. Ka ti ngal hluta. Alo bu zau. Ni chin deuh khan an soi ka siya. Miss Veronica yanya. Aron tho na po alarei lutuk lo. Pima thani soidan chuan nula fel dewa tia. Anin ngai zong lawang. Chu tianga ngai thei turin an ngai lo. Ati buka. Ti in min shil fi a. Midangin an shi ve em. Ka ti chuan. Anom khom na aso nan soyalum. Inunguri po Arin hlel na ane phadi wang chu. Ani po son atwar lutuka. Ako ngai thla kanya. Ati le lua ma. In chung lam chu kavamil le wang. Revak lawa ni ron langa. Chum jing na salutuk po zia tu. Jing kar borak chu angui ruaya. Khoram ang main inte chu ayin kar chua ploma. Engkim chuan lunga ti jingin tho tipik mupreng. Sana chu kabile china. Ka nga hlel na le hupur na chu a inza thialin karing. Enga tingi ka cha theimia lo le. Zoitea ka ti chuan. Ichi ai ri emani kha. Alo thlen huna du to ke nila cha don ya. Ati maya. Ka chi ayem po ka shilo. Engkim hi mumang ang ve ka ni zogin ka siya. Ya har ka ti. Luite tui. Thamwang taka ako nga luang chin. Thog le khata tui lian ni nakwa nga nor chiat ang mai ka ni. Mabak thil ti chu ka don thui ngam lo. Kamal tlat ti ka in siya. Tu emo local sila. Imu mang may maya ni hiti in minron shil sila ka ti ni.
School nau pang an lo thlenga pondum an ron sin thap hloma an zir tir tu ten konga an in tlar tir lai chu ka thlir ve renga ngai tua na mang tel tel kapa chu lo ho me ka re lo te a lo thleng to ang mi te chuan engtin po soima sila kapa chu khovela pachhaber ani mi te ril ru azona angkha chu ka inzot ve tur ani lo ti in ka in shil rumol mola harsa ka van te te lul em a chan shat ka du engwa nge ti te tu ti nge ti te kapa dik zialan theina tur om sila mi te zona te hi chang theila chu tiang ani chuan ka ril ru po nuam deuh nge yang ka phone ron ri chu ka ban wata ka ni ko lani ka lagral chuan kho an ron lu to thu ron suya chu ti lain in chunga om te po an lo chuak sap sapa kota kan din khom lai chuan nunguri chu an hnem lei laya ani chu ala tap hlop hlop reng azawi ban wan chuan ka ding renga akha tokin ka chung te chu ka vathlek le thin buk chutia kot kaya kan din lai chuan motor hona ron ri a kan pia koya motor ron in zui twa twa chu ka va mungal buka kan bulan lo thlen chuan chet ngai na ka sheta lo ambulance lampana nunguri tlan phei chu pumwana le nu thate in an zuya school naw pang me chi ho chu an chap tlar tlar buk ke chu ka tho ha up upa tho khar sa khopin ka lungphu chu aron muanga chap tur po in tha ka nei lo lu hain ka tlu lo chau mai tu emo hian ka dara aron wana a mel ke en chuan niram pari ani bui ti le min ko arwala ke po chuan ka lo pom bet thlopa a oma bein thok ka lawang wanga zoite tak takin ka chap ka van le na tak chi em u ipa til lowin engtin ngei omang I van doi lu tuk hi avan poi vong vong tak em a ti tlok tloka chu ti lai chuan ka pa ruang chu an lo zon chuak mek tu lungai mi asu o pathian o malum I maldon reng reng lawania ti thu chuan min hnem ri mol lo in chung lam kan pan lai chuan ruang zon lu tu te lo chuak tur nen kanin to ka luma ka hmuhlul mai min en wang wanga in biak na hune ro om lo kani nen chuan kan kal pela kapa ruang khuma anzal chu thut chilin ka vakwa thlopa ring takin ka awa ka kau mol mol ma se ani chu alo ho tak tak lo alo ho le to don lo min kal san hlena kum kho ata na kal to ani mule mal ka nei meu lo achang chuan hun chu adinge muti turin engkim chu achola achangin min kal san dor dora ka har le hlul thin buk kapa ruang chu mit tuile zona tam tak nen kan thla liama aliam fel rualin zona atam ting mai chandan tur reng ka shelo mirin thu te chu oi du lo mai ila enge rina oi tur ka shabik lo karil ro tina zwal tu bere ro ka mule tu ngai lo tur hi ani engtiang mi po lo ni sela engthil po ti in pachaber po ni lo ma sela kapa kha kata na omreng thin khovela ka nei chun kapa katan chawa pa ani ka thlamwan na ka himna le ka hlimna ka engkim tak mewani kanuna thil hluber ka chana chu aya na thei tur danga omlo kani te no pa chu khwa a nu thate te in anin ngata keipo farm lama holawin an kyanga kala omve ri a pumwana te chunge ro nunguri le padin poya tellawin an ho phei tu a zanan varia ka cho ero an eilem lawa nawpang an ombok nen kan del dul dewa inleng kan la nei chung chu khwa om turin min ti buk kani chuan min leinat ngang anyang an bulo om turin min soma apasal paliana po in min som ngor viau mai ma se kanunguri na lo hnal tlata ani chu ka fanu ni tolom apa to lo ma se ka fanu la ni thawa engkim ka ngai twa sakang ati char chara padin po yapon alo rem ti bik lo kan chung ko fanu nia api le pu te po in an rem ti lawang nuama ti tak lo le aron kalanga ape chen chen chu kan hne na omri ro se alo ti velua ma niram pari lompel chu ka she thiam khop mai kani te hi chung ko ko sak nuaman ni shan lova an pa hi sipai pension ni in fa panga an neya an fa te hi an boi thlak ang renga
indang to kirle ti an om boka wangin an chang chi ang ringa han fin ve ringot chi an ni in ka shelo kani mi zia ka she chianga achang hian han fil hluak thin ma sela atuk fu lo tuma ero ator hlel om thin khopa kapa angin aril ru tluang ve lo buk kapa nen po khan anin mil hlei theilowa enge mo chen chu in be mang loin an lo om to zo ka ke nen phei hi chuan kanin biak lo na rei viau tu ma se tu nang huna min ngai ven tura local hi kaloma adu tak tak em she lo ma ila abula om tura min som po hi kalom tok em em ani rei po om lovin kani te nu pa chuan min ho san le da thwaya an ho ni tlaya chuan police ni om tak pathum hi an lo kala chung mi te chu ruang lo thlen zan po khan ka hmu to a ka chung te chuan an lo she veu tu a fanu hi biak kan do a ti in pakhat chuan min ron ena pahni chu kumsom li bor vel an ni a police form an halim lo asang bere ro chuan a hmaya tuam ba ka ke pakhuma thil tlem kan zo tangche ati laya a o chang chuan ala upalawang te arin thei nu tha te in chung pin dana kanin zui chawa papahni te chuan zo na min zot mol mai ipa khan ton haya in hau puyamo in hnel puya neim phone mang jingim ina chwa san jingim ril ruhana anei ni sha em anu pui chung te ne na an bo ruak enge ti ang reng te ani hlom an zo na apyang chu thade win ka changa engma rin hlel tur om lo kapa khan tu main hau puya nei ka shelawa kan chung te po hi alaka kha chuan an tha em vekin ka sha a ama pon nuama ti a hlim hle bokin ka sha khwa hian akal zinga nakal tur le mamo lamte nakal tlang puya khodanga eru azin meu lo tun chumpo school thila office doranga iwanga kalani nge zo na kan in chan mol lai chuan an zinga pakhat chu kanung lama adinga engma soi ve lo nung lama omtla tawang chuan kavale hoile thina ngai thalo dewin kavamel buk kava en le lai chuan lai taratal ari chek cheka ahmaya tuam wange ni mirap deuh tlata kan bo ruak ton wangte po ni mai thei tingi ahmaya tuam tlata ti a kahma a thu ka zo chuan ahmel chhelu to kanyang police puitu ni ve mai so ti mai in min changa ka en le po chuan chu pa chuan min en lem lawa kan thil sui chu ngai thlang po ina lang lo inu shon nen hian tun ma in boina an lo nei tu em pakhatina ti le chuan lu ka thing wata voi khatma anin hau om kala shilawani ani le ipa hian ngai zonga nei ringem ambula nula ruanga om wang khan zona om thei takania pakhat jok chuan alo ti le a chu kei pu in mak ka ti tak kha ani khanu kha kapa tho pu yan tia an tho pui dangte punan jing hlel lowasin mi hau hian kolga lemo kapa ngai zong angin an soya ma se kapa khan ngai zonga nei ka ring lo anu pui nen hian an hlim viawin ka sha ka ti ve do a an oilo ka she thiam lo ka thil sui chu an chin chi a adang min zot le zunga enge mo an khon khom ni berin ka sha zo na ka chan le lai mek chuan ani kha chuan engma she lowang thil she tlem beranyang ka hnung lama mi chuan alo ti khawa kan va mel ngal thap farma chuan vakal ula na tho khau chu va bero u school lama tho pui te po in betel don ya he khwa hi chuan ka tangkai vak don lo mei chia kha ka lo zuk ngai ven zo kang ngai sam mel deuh hian ati a min tel pui ze lang chu pakhatin alo ti chuan ka theilo ka ti to kha kar khat chung che ka man don alo ti bola nula kha arin hlil lowi tia ni lom ni pakhat zok chuan alo ti li rin hlel chan chia ti mai in mai to ma chuan a chang le a amit menga tang chuan anui dewin ka sha kolgal ani ring ve em kolgal ni tur chuan a in chei lo deu mun kor nen customer nei ka ring lo mai tuam chuan ati a ani in ngai zo ngan ni ringem phone call anin biak na atama puisa te po kha ka ma thu chuan ati veli a arwala tha chuan ni lo me pathi sen kha bedsheet atlang lowa aro to boka nula thi sen kha ala thara bedsheet atlang boka mi pa zo kha chu mun danga tha ani arwangan da nuwa nula kha an that chawani mel ati chuan phok fe in ka lo mela
Kalama ron hoi chuan kalau chim ru in ngai zo ngan ni emo ni lo emo mel ma in ang chu an ne ani mel chu tianga ni lo chuan nula kharil rulak pen na mai mai anyang ati le ngata ka ma a thu te lam ka hoi chuan mak ti mel bak mu tur lo poisa kha ren hleli nei em pakhatina ti le chuan minister hena changa an don ani kha apu hena nula kha na pedon ni om takani ati a kalau in rol vevat kapa kha headmaster ania school thila office door turin akala lum nula kha thopui ani boka ka ti chuan kan sha lum boi mai tom chuan a lo ti a chuta ka ma a thu te lam chu hoin sum don na danga khoyem sha tin tum don ya farma invakal huna chuan ani zon na lampo zo chiana tha ang an na thok te kom bok ro ati zum le zata chuti lain phone ka lo phur sok sok farma chuan ka do na in number ka lo la ang ka ti chuan min en ran hluma shat belin nei chuan min lo shil ula a phonu nei chhun kanya ka ti le a pakhat chuan ka phone chu ron banin a number a type a ka save ngal thwai buk ipa sum nei za ti sha em ka hnunga mi in a ron ti chuan ka bo map mai i shelawani mo a thi wanga hlok na tel tur tu nge a ti le zela keima kanyang ma se puisalam chu engma ka shat pui lo ka ti lai chuan ka ngai thalo hle tu anu pui kha chek dewa fu ang ti in midang chu a shil le a ngai to ana boi du khop mai ka pa kha na hlo te kha mang lo ti ka sha helaya hian engkim kan neya chung ko hausa tak te kya nga umin du kan lam maya ka pa kha a in khol zelin ka sha a kaw na poisa omza ti ro ka shat pui lo ngai dan nei thia ma har khop mai ka pa hlo I turan om ka shelawa a chan pu ma ni a poisa nei tak ve kan ni wanga ni nunguri le lek phei chuan a it ka ring lo ani meichha zo kha engei mu dan pakhatina ti chuan mai tuam pa chu ai ngai to vungvunga kala she thiam cha lo mi pa zo khi boina ani lo theya meichha zo khi ani chuan mi pa zo khi ril rolak ben na ani theibuk ma se an that ma satlata chu arin lo chhan ni le thunga ti in alu hiat no na wa minzon chwa sak nge ro o mi te hian rin thuin thilan suya diklo dewa ka pan ngai tur hi a shi om ka tilutuk ka ti chuan kan thei top kan chwa don na lom ka ma thu chuan alo ti wata ril ru dam ve hwai mai e taka ka hnunga mi chuan a ron ti le hluai ka vale hoi chuan a be ka tangin enge mo hi a ron phora meichia kha a chi chhuaka pongswal na hnu ma lo thunga a rui ni in ka sha pindana khan he milem omna botol hi alo oma ti in le khathem hi a ron lek chhuaka ka ma a thu te chu pe in botola in belani kha ti in a shil buk savalim cha damdoi nge zu ni ang an lo ti chuan zu mole arim kha wen rimanam ramdang siam oina ni lo chuan abik taka siam anyang inkal na tur farm son oinan siam thinan ti a he hi an sha emin zot don ya ati le zungzunga me pahni te chuan an en chi khop mai kavabi ve dek ka chu veli pakhat chuan min lo hmu wata savalemani mel ati lain varak lema angriawin ka sha eng sawange ni ang ka ti chuan min chang theilo kala mungai mi alo an ti ve a chuti lain hnunglama mi buk khan varakani kha alo ti zoi supa a chian mel veu buk ma se farm siam chwa botola chuan varak lema hleinim pangpar lem hlira omasin ka ti chuan min changan lo ipa khan zo in thinim ka hnunga mi chuan alo ti te daya ai ke pu in lo turin min ti thin ka ti a ka hre chiang khop mai ka pa khan la khui thei te po kha in tama phal ngai lo apa in a phal lo ani chu ti in mai to ma chuan a thopui te chu shil le khera zutol ruk lamani ringim ni ti in an lo zo ta ka hrenang apan in a phal lo chuan chhana nei ti na ani mai a ti ngata pakhat zok chu lo nui suk tunge ma ni fanu te zu in phal sakang hetiang chu mi mol berbon arin thiam thei alom ati a chan pa pu a lo nui ve ru a sha chan em wanga in tir phal lo ani thei an farm siam chu ani thei na atam sot
mai tua ma chuan alo ti le khawa a Khiangte po chu an nui to bik lo oin hi kan chui ber tur ti na animo pakhatina ti le chuan mai tua ma chuan ril rulak be na ang veu mai theya ma se nula kha na inwangin kan ngai tha theilawang karin tat hi adikani chuan chakna ti chuak ul sam tak tura siamani karing nula khadar kwa vela a Khiangte nan ina an thla a dar som pil hnu loka arwang mu ani a hunna tlatam lo a inkara thila thleng cheuh nana hun tlem te chunga roi ol sam em tur le mi chok phur thei tur waina in ani hmel a ti ngat ngata a thil soi chu arin thu angin a soina a sha chian hmel em zel thunga chan na du ngoi ngoi ka ni wange muni ka ring ngal em zel bu farma chuan local la wain te chu ka lo hmu ti rang che an siam na hmun pu om ngala sin barrel tam taka oma yen kwal don nya ka ti chuan mai tua ma chuan lu min thin khuma ki chu ka man don lo a ti te tlata enga tinge nangma ni chui don lawem ni o anne kha nan chuyang tinge tel ve don lawa alo nui huka police ka ni velawa ti mai in min changa ipui thei tho lawem ni ti in ka zot li a shan mel big ema midang pahni la in angai danan zo zel box si a min chui sakse ka ti hle tu tun chum chu ka thei tlat lo ka fa pa thi che pa ati chuan ka hnwal roi mai kan omalum ipa thattu chu kan zong chuak em ang ka ma a thu in alo ti chuan ka bo ve maya nunglama mi bok chu ka va thlek le a an du tok zuya nyang an thau ngal mai bu pindana chinga kanin zui thlak lai chuan mai tua ma chu ka hnunga akala ka dar ron kheu zau mai ka han hoi chho lai chuan ading chuta ke po chu ka pen chho ve le ngala mei che thin rim deuh pakhatin a ron biak che karing alo ti te daya min ti ham hai ang reng tu mo phok fi a ka ti chuan ila shema yang a zo na te thade win lo changla a pui theyang che enge mo chui shat pha thei mai thei ti in dara kan aka ka she thiam mang lo tu ma chu tyang tur chi po shat ka nei lo ka Khiangte ka ngai to kwala hostel ka kom ve thin te kha emmo ni don le ma se mei che thin rim deuh ati box si a ka she thiam lo tel tel mai boy lo la ka van ti tak i she chuak thei mai donin ka sha ka ti chuan mit ti zim ra hian min mela sha chhoi du chuan tu po hi ring hlel vek ro i hnaya uma piang ring hlel don nya ati a chuti lai chuan a chan pakhat khana ron awa chuan sang a ron ti chuan mai tua ma chu alo chek thlaka ka shil zin nen ati hlaka a menga kau chu a du vak lo anyang dik tak chuan mo ka lo be dung man lu tuka ka pa he a chan po kan shat lawin a boral ringota kan she lo hlen mai donin ka she mana in local hi ka lom lu tuk in chui chua kang ti ka be sei thlat tu nia ka ti ve do a ka ril ru ha le tot lu tuk kha be sei na min ron pe ni ber ka tan chuan makti tur tam viau ma sela enge mota ka om ti chu ka rin da na ni ente alo ti chuan ka en rang khop mai mangai na te leinat na te khungai na te a thalam hi chu nga em turania ma se thil thatak ni si nga chi mi alo hi oma chu be sei na hi ani tlem te nei chu poilo nga lu tuk lo tha a lo thei ani net char hiana ti a midangin an lo ko li awangin min kal pel ngal sok soka badin puyan lo bia in pon thlenga va tha a kongka atanga ka va thlek chuan farm lama an kal tur thun soya badin puya po chu lo turin an ti a anin mang tha zui buk mut muna chuan ka in ngai to na sa khop mai ka pa khan adam lai khan lungai mele mo boy ruk na nei mela pu ti te ka ngai to ale ta pahlim thei tak le zaidam em mai ani a ril ru ha mel tak nial pu apunga in ka shelo mai to male a police chante thil soi khan ngai to ana ti boy ngang mai farm hi an ring hlel ni berin na langa rui hlo lama sumdong angin an ngai ani mel boka chu tiang ani chuan ka pa hi akeng kwal tu angin an ngai ti na ani mai mel kamu hil theilo chuan aloma biak ka tuma a phone chu switch off ala in titlata ka chanchin po aron ngai ven mi alo ani ka ring enge ka anti tal chu min zo ve ka ring asin le azawi message ka thona amu to niang achang theilo
ka thian dang te biak tur ka ngai twa kwala ka ngai twa chwa ve te la chu hun rei tak ka biak to lo ti an ni hloma thian ti a sui tur ka lo nei tlem zia te ka hre chhuak kwar kwara niam tu ka mo lai po in ka chan chen ngai ve na be tu tak ngal po ka nei lo chu nia engtin nge he tianga ka lo khu sak thei jok ni jingkar ma de wa ka thawa ka tho lai chuan an lamu vek hloma nu tha te lo tho chuan thingpui ka lo lum zo diam tu voi nei ho ve ngal do nim zang khai deuh hian a run ti a ho ang ka ti lai chuan ka epa lo thu in thingpui a thli a chaw ve deuh anyang mut kham lo me la pu a kan chia to wangin dor a khar rei to a dor hi kho a dor lian ber ani wangin a chan hnem don hle in ka sha nangpon dor hong doro ka man changin ka run pui chin don chenia ka ti chuan min ron nui sanga chulni ai pa than kan tlo don nia pangpar te kan vada anga a phunji te po ka lo ngai to ang a ti sap sapa dar sari pela midang an lo thawa tuk chuan te kan nei kham chuan dar ria ta pil tu kanin siama nunguri nen ho ma sa kan changa nu tha te paselin min va thla buk ka thlen rualin loma ka zunga apa cha ka hmu a loma chu na thok dang te nen rama an kalani hmel ka pi chu dam tha to em ti a loma pa ka zo chuan zayangai mai thei thale lama an kal liang zan lam hi amu cha thei lo dewa ti in min changa loma hi ka betlang thei mya lawa ka ti le chuan a phone na ti bawa rang deuh hian a ti a mel lan dan chu adang lam riawin ka sha dot suya ang ka ti ko ta kanin din chil lai mek chuan padin pui ten lo thlenga lo lut lok te ti in min ron awa ka zui ve ngal mai buk in chung kan valu chuan midanga ko khoma sitting room a kan thu thapa vuina police an lo kal le dona vuin chu tu man na thok lo mai ro zo na min zot le hlumin ka ringa kan shat ang kan sui mai don nia ati zung sunga min ring hlel dewin ka sha nunguri na lo ti zau chu kan mel thap hlum an dil chhut mai mai ani kha hetianga chuan an chen pui te hirin hlel kan ni ve thina kan e zon na thlengin an run hre chiang do a ka pa le ke man kan changa nga nang ni chuan lo sui ve lo mai ro an zo na thadewin kan changa nga an rei lawang an kal le thwai mayang padin puya na lo ti zung zunga police ho chu an ngai na vak lo ani ka ring tun na ya kanin hawim ti te min zo ta lowin hauta ila mi an ring hlel don ti na ani hmel ai zo la azuk twal thi a ke hela ya chanchin ngai ven riang riangin ka oma ka sha chhun po nula pakhat nen hotel room an thi dun ti zong ania nunguri na ti le lai chuan a hotel rona ka va en chuan a mit tu lo shu zau zawa a in pet ru fan buk ni zana police hawin an sui dan chuan school fan an bai pui du nan tia in ngai zo ngan ni ka ring lo ka ti chuan min lo en le thap nula khan hun thom no in bela thala ka po kan hmu hlom kha a ngai zong motor chuan a in chei lo ma an tia ka ti zum le a ngai da nan nei thiam ve dewa nyang min hnia lan lo a tho pui ania engi mo thila in hmu chu a lu tu ka lum ma se arwala tha an ni hi chan engi mo taka omang patluanga na ti chuan ril ru bai le ma pa midang po chuan chu zo na chu an pai ve thewin ka sha rin dan an soi tlar tu emo mi thil ti thei deuh pu an soi emmo ni don le pu muana pona ti ve wanga angai na kan she lo tlang ani ni zana khan wain chung chang min zo ta ka ti chuan min en phok hlom khopa wine bottle varak lim chuan na ania ka ti le a kan wine bottle a chuan pangpar hlera lum varak lem kan da hleinim nunguri na lo ti ve vat nia keipon kala mungai lo an local chuan min zo le ka ring wine bottle te pu an en du mai the ni ti in pu man na lam ka va hoya chal chuar nuk chung hian min lo mil vi a wine dang lam dewani an tia ka ti lai chuan a lo pu ngat ngat ka zuk en pui don nia ma se ipa khan zu lam chi engma in ngai lowa enge zia ni ang a lo ti le thu a abula an nula hmu zo kha na in an tia ka ti chuan an lo thom hlut ke ni lam nen in kai hnoi na nei lo chu chen khalin an ti lain min jin hlel na tur an zong kwala ni hi min burbun an tum tlat
midangin an lo ti boka an sui zui bor bor mai naupang school kaltur an in peitu awangin an tho sap sapa keile pumwana ero kan la thudun renga kanin beliam lo tho mai ka tumlai chuan ipa khan zuwa in ngai lowania alo ti khawa kepon ka chiang khop mai theitui umte po a in ve ngai lowa a hrisel lo thu soizia thin nia wain kha chunula zo ke na lom in ka ti chuan ma si varaklem omna wain bottle kha ka mu ve to asin alo ti a mela chuan makti na alang buk Khiangte mu a ipa te office a tlem chu ka tem ve a atui khop mai a ang deuh tur po siam ve karil ruka mei chetan po in nuam takani khawain kha chu ati char chara ani chuan an office staff hawin an sha ton chu police ni na kan lo shil ton nia ka ti chuan ni e ati ve maya ka kalsun hnu ka ngai to let le chuan ka pa ti office a ingi awati ang ti in ka inzot dil ro a ka pa nin khan anin ngai na khopa khwa po anin zui dun fawa kalpa in awatlo ve nge moni don le ka inbal zo khoma ka thut lai mek chuan motor thom ka sha a police ho chu an lo thleng tu ani ka ring man hmo deuh chuan ka in thla ka han chho chuan tu ma ka han hmu lo ma se pona ka va chwa chuan kota an lo ding khom la ya mai to ma po kha lo til ve a sunglass va in a mai tuam le tu a langsar dewin lukhum para khum bo ka va pan lai chuan ka laman lo hoya i local ve don lo emu ka tia ti a ka va biak pa chuan min lo che bai thwa ya dar som pakhata kal tur kanya ka kalma in ka local ve lo kani hi ati a alumi ti lowem ni ka ti chuan min chang lim lo wen kan da na chu khula ya deuh khwana nia padin puyana ti chuan na thok ho chu han go khom te u ti pa in police ho chuan an zui ngala kal ve mai ka tum chu nungurin i ke nat kha ni tlu swalang ina lo vo omro alo ti khawa ama jok chuan a zui thunga veranda lam ka pan le na bu darkar khat don an jok thanga an lo chho le chuan pilal pui nen veranda kan lo nga ka ganja in chingim mai to mana ti ri chu ka shepa ching lo we inga tingi padin puana ti chuan mai to ma chuan a chang lo hei hi chek in sira khan ka hmu a ti pa in hnim na emoni hi padin puya api a chu ti lai chuan kan bul an lo thleng chop chila padin puya chuan a hnim ken chu en pa in damdoi ani hi ati sammaya eng damdoi nge ti in pakhat chuan a lo zot li kana ni kha damdoi thadeu mayania taksa halu tukle mut that thei lo chang te hian na changkai thina sin lo ti tu chu pumwana ani waina khan in tilim mai to mana ti chuan then khata chau khan arui ve theya doi dim tel lo na ang chia khan kan tela alcohol ai na thok nep jok pumwana na lo ti li a mai to ma chuan padin puya thil ken chulak sakle in han hnim wangwanga awa that mil ve ati zoi supa chuta an hmu lai reng chuan a eya a chak le rang viau thung a hela e tur ani hleinim ti in pumwana lo nui hok hoka tobacco che khadem ni mai to ma chuan a tili a in ang ve dewe kanna hi chu ganja ni na inzul ma zuk ganja ai chuan a hrisel zok dai ania pumwana na ti le chuan zo na nei mela putu lim lo thingpui lo in ta che u pilal pui na lo ti ve hluta an lo hnial bik lowa sitting room a thu in an ti bor bor hlom farm chung chang te kapa chanchin te kan chung ko chanchin te an zot hloma na thokan chhor dan te le an sum do na thil te nen lam an zot chik khop mai chauka chang chuan an tong chu ka ngai thla ve renga akha to kin mai to ma chu ron hoi le thina sana en zau zau reng buk thingpui no ruak la tura chemical chu mai to ma chuan ron zui ve ngala min bia ka du anyang kalama ron pana kalo en chik fiau mai ipa thona school a chuan kan kala ti pa in kabula che ra chuan ron thu a ka hmela chang chuan zo na ka zo ti a thiam mai in karing mandeu khan khanu la ina khan chon ei khoma ipa po tel ve a ti pa in min ron ena ka she chuak thei mai lo chu ei khom chu an nei thina eng huna mi ber khange a soi ka she lo ani
chuan eng tin anin hnial lai chu an tho pui nula pakhatin a hmu a eng thila ngen in hniala ka ti chuan nula kha thin rim hle ti asuya ipa khan ngai dam adil buk in ngai zong ang mai an ni atia a thil sui chu ka oi lo ngang mai chu tiang ani lawang a oi lo lutuk ka ti chuan oi lo te hi ataka lo ni ve chok ania nula ina khan kan luta mi pakamis kan hmu boka a sui lai mek chuan sitting room lama thom ri hluta nunguri ani mi nai pa kurani hi ni kum Christmas do na ka le sakanya hi nula in lu a lo umamu ati chuan thorang tak kani sitting room ka vathlen chuan nunguri kurken lai chu ka valak sak ngala amak nge mai ka pa ta nge ani eng thil nge mu thleng le anin ngai zong ani hmel police pakhatin lo ti chuan nunguri chu tho futa an pin dan lampanin kong khara khar ri ngal bura midang chu an ngoi thaplum kamis chu ka en le thina arim te chu ka han hnima hadra lawin ka pa ta nge ani ma se ka pa chu aryak chuak ngai mya lowasin eng tin nge hi in fa hmu ngot theile ka ti tham chuaka ka tra chuak hlo hlo an tho pui te chuan kal lo ral chang an nei thin an tia police pakhatina ti le chuan thok ka la hoka chauka lo na bula mai to ma thing chu kawa mel wang thingpui kawa in ve lo ka nge ti pa in veranda thanglama pana rangfe in ka zui ve ngala kawa chwa lai chuan min hnung chhon rang khop mai anin ngai zong tak takem ka she lo le alan dan chu nia achiang tak tak lo ti ro nula kha pasal nei mai turania tlangwai hmel thadeu mai ani ipati ang pa upato lakarin omlo san chu amak viawalum ke chuan ren dan mak deuh ka neya ati a thingpui in pa ami a chang le hnung lamin chhon tlat chu ka ngai theilo ama chuan ka vadinga a hmel chu ka man thua ka a khu tharang viaw buk engei rin dan mak deuh chu anin ngai zong ti ai chuan alaten omzo ka ati mau maya a soi dan ki chu angai lek lek chu enge ka ti fia le faka ipa khan a blackmail thina nga a mut pui fo wani ka ring ati chu ka hel ngang mai ka nam roka a thingpui no pu a thauke ropa iwa zak theilo ve ka pa khan tu ma a blackmail ngai lo ti shero pu thuk dan turin zonga ni hi thin rim lo ta ka o chu khur dar dar heng ho hian an chui chuak theilowa an rin thu hi an thu tak chei bol mai mai ni in ka sha ati chan na turan zung chopa rin dan an nei sa chu an zil dina ka pa an me bel zel buk rin dan tang pu kala ne sin kalmai ka tum to lai chuan a lo tili a rum lu tukin kamel tu ni chinai pu chhuan em pangpa rang deuh kha nula ina chuan a hna ro kan hmu a ipa pe kani mai thei zuk tura siamani atili ta zela enge oya oi lo tur po ka thlar thei to lo ipa khana blackmail lo ani chuan a dor thina ni thei buk nula chung ti khan tun hna ya poisa nei thei rewin an suya in chung bung ro le phone thar ti pu a lei thara a hlo nen chuan a in mil cha lo a soi pa chuan ka hnung lama mel vuta a dor thin a ni hnung lama tanga lo ti tu chu nunguri ani ka vo hoi chuan room ze thian mai to ma chu aron mela an in ngai zong nge khanu kha ke esa ni zok a ti vin ngal lara nu ka lo ti po chu min ron mel tur viau mai KS ti ngal mai chu a fu lawang poisa pek chan tur dang po nei thei alom I pasal kha pa fil takanya nulare thei tran pui po ani thei tho mai to man rang fe a lo ti chu ka mel sho ka iwa fing ve thi le she thei hle mai ka ti sham sha ka a lo nui le ngalin ka sha ente ka pu I chung te ani lo wangin anui za thla ki ti ni mai thei ma se hi ka pa ka sha jang dan to turani hi o min en lovin nunguri lama hoi da ya in be se ang chu ni kher lo mai thei ani midik lo hailan na ani changa china in sha thiamangai a ti zoi supa nunguri pon garil ru ang thawa pu nyang chui to lo jok ma ula poi ka ti lo a lo ti maka akal son nal bu nangin chui to lo chui du ve thawem a run ti chuan ipa ni ta se he tyanga ngai hi du bi ka ngem ka lo ti le hlara
ka ril ru tak chuan shat bel chak na ka nei tu lo ka shat chen po hian min tina tam tok tu ani ipa kor kan hmu chwa wanga ngai dan om thei ka shil mai che ni kha kor kho om lo sela chuan in case top dan hi adang viawang ati te daya sui tur she lo zeta ke en lai chuan min ron kal nain enge motal shat chwa tum ro thil changkai tak sha ti nei angai second tlem te chunga thil thleng po in heng zong zong hi ati dang lam thei ati le ngata engma hi ka she thiam phak ve to lo ka be se ang thil engma ka mudon lovin ka she tu police pakhat zo kha lo kala eng thil nge moi lo shit le lom lo deuh hian a ron ti a mai tua mala chuan ti khan ka chol thei tu em a lo ti bol thunga theye nikal wangwang thei por ang reng zeta police in ra ti chuan mai tua ma chuan dara kan a ka a that chu ti in akal sun zuya khapa kha enge omzia ni a ti a kabula ding ka zo chuan anwar ani kha ti mai in min changa a thil soi kha to tem ni ka ti le thwaya nilawe a soi dik lo khat khop mai a ti le loi bok si a oi tur chin po ka she to lo ka ring lo hle ringot tu an ho nu chuan nunguri chu pin dana tum ringa padin puya na wabyak po chuan a lo thin rim hlur mai a ang hlak hlak thom chu sitting room atangin a sha theya a thil soi chuan ril ru tin a zwal hle buk min ui re san thin tia chiang reng tu engma shat bel ka du tu lo case po kha ti top watang che u kan chung komol phau zwal na mai mai turani ati bor bora padin puyan a chan po kan na sha chan lo hi la chui zel phut ro se ati po chuan a chul na om to lo mi nui zat kan hlo mai mai don ka tan po za thak ati bora an in hnya zui bor bor ka thoi piklu tuk chu po na ka wa chua ka a zawi te ina kal ka tum u ka kong chan ve ka thlen nu a ka ding le ri a rei deuh chu thingbuk hnuaya ka in ngai tu a mit tui ka shu zau zau reng nau pang hau shwai tura nomba ngai lo chuak chuan min ron hmu a ipi ina zon che kha ni sa boxi zukmu ha dam mai mai ro dam thuam hian a ron ti a thil cha du ka nei min zot buk nei lawe ti in ka chuk sana in ka zuk thlen don je pa chuan hwan lama tanga na thok ho lo chho chu ka va hmu a lo ma le puya pu an tel ve nge nge ding mewa ka lo thlir lai chuan min ron hmu ve nyang an ron hoi wangwanga ma se min bia kala tum lo anyang lo ma chuan anin lama pan ngala an ko ta thlen thleng chuan kala kal sun lo a che chu ni danga ang lo rewa a ko ta tina ni hmel mina ipin tan ka lo ti fayang bedsheet thar ka ron da donya in chung ka lu rwalin bia ke na lo ti zung zung chu ti lai chuan nunguri a lo chhuaka nula ni kha a pin dan chu a man en kol viang hmiang a ron ti hlaka mi po en du ei lo ti nge li bia ke na ti chuan ka shebik lo ka ti zoi se pa ngoi rengin ka pin dan lama ka chuka zan re hun ma chu ka chhole ta lo remin min lo kau chuan chu ka e chak lo thu shilin mudle mai ka tuma ron chhoro abi ka thil ti sak ngai reng su nunguri na ron ti le thaka kapa chanchina shat wang khan ka laka lum lo ni in ka sha a nyal lowa a thu oi mai chu tha in ka shebuk chu ka hankil puya ka ei hlei thei meu lo kapa chungchang an sui wang chuan thopik zwal em buk kapa chu uire ang hme nan ngai hluma nula pu kha abial nu ti hlirin an suya abial nu mutura kalte hi alo ni mayangem an han ti te chuan kalo in petru le chiam thina nuka ul ru chau reng zanre e khama in hnoya chuk le mai ka tum chu lo thulok te nunguri na ron ti a an pin dan lama ka zui lut ve ngala ipa puisa kho hle kanin se mangai ati thor maya ka be se lo lam dai ani engzat nge a diktak chuan engkim hi ka hming vekina da ma se chani nei ve lo chu ka tan po amoi lo a inzatin kanin sem don ya atili a okay a chuan alung oi lo ti alang hle buk ka ding ngoi reng chu min ron ena chan dan vak pu ka shelo mi soi kan kai na sa a ipa uire wangin khongai le nui zatti po ka hlua khwa phei chuan ka kal ngam mai ri lawang nangpon in hi chwa san ri lola
ka bulai hian mi min en dan po azia pha deuh ma na ati le ngata ka she thiam viau na in ka ril ru eru a hnual roi roi ani ama kha chuan a pasal du tak fanu ka ni wangin a fanu ang che in min ena abula turin min du boka tuna abula tura min du chhani ru adang ta viau mai ini te bula omi du le kum thar la mai mai don ya ati chuan hial na ka nei lo ole ti chungin ka changa min mil dan mul chuan omati nuam lo min ngei ngoi to mai in ka sha aril runat na ka bel cha te po ani ang ka pa hotalu to ke ro apoi ka ti angai ang thil hi om lawang ti rin na kala nei tlata ati chat na tur engma ka shabok si lo pindana ka chuk nu a damdoi ke aya wan hnuaya ka tabru tlok tloka kamu hil thei bok si lo chu ka chaw hlo tu khoi zu tui han in mai ka tum chu ka nei to lo ti ka she chuak le chawa in chunga ka flash keng chungin ka han chawa thom dim fi a chaw ka lam ka pan lain padin puya ka wa hlola do kan kilin thing puya lo in me ka ni ilamu hil na nge ati chuan kamu hil thei lowa tuilum kan chuang lo ka nge ka ti ve maya ge sa tui ka chuan lai chuan ka khoi zu bur ruak do ka na ka da kha lo ena iwa e zo chak ve ti in min ron nui varvara alo omem ka ngai ve dewin ka sha ka ti chuan naktu ka ipu ti an kal do na lom I cha don ya la khuna om no lang ti in ale khabu chhar la ya bi zu ya ka be to lim lo tuilum ke nga ka kal le mai tur chumin lo kawin inu kha sha thiam tum ro o ila ka lung oi lo ngam ve ti na ani kha a homya lo chen ya thu tak deuh hian a ron ti a ka she thiam alom ma se ka pa khes kha in ti top do nem ni ka ti chuan lu thing mat mata kan du lo deuh thil kan shat pha do na ni pu in ke chuan chui chuak nge ya tha ka tia mi swal shem lawa ai chuan ke ni chu ani tur ang kan ni tu alom ti ro zawak lo hian a thena ke ka lo bu ngat thung le kha zir zum le te cha kem I du phot chuan soi she lo la engkim pa ngai to sak don chen ya ati la ya ori chuan min thlamwan ve su tin ka sha ka pa min tingai zwal hle bu kala she lo zoi ti a ka ti chuan na thoi du po in inu tha te ten dor ngak turan tu renga ina om mai nin chuan kan dil sak don chen ya ati le a min nui wangin toi te in ka nui le ta chuta thil ron soi le chuan nuka ti ul lek lek nang chu kan hne na om reng la heta changin pasal te poila nei don ya mishang anga in ngai na te ilo nei ngot ange kan chung ko mi dik takini kha o ipa om tu lo ma se ke ka oma ipa angin min en la ima mo apiang ka hne na thlen la ka ngai tu sak zel don chen ya ati dap dapa hetiang thu sha thi ka lo ma mo ngoi ngoi anyang ka cha pui lo chawani ole mutui o ti in kamang tha a in hnuaya ka chuklai chuan mitui ka shu thlamol mola zona ka in zot na saviau bu ka pa khan engtia turin nge min du ang o he muni chwa sana tlasang turin min du angem nge ni a helaya hian oma achung te thazar hnuaya tur hian min du zo kang kanunguri kha chu aril runa azia huna apa ngai le mai ka ringa min hwa tak lo po ka be se min duat em thina heti maya in thak chu ka ring lo chuak tura min tiluya ni ngot lo chuan an kyanga om hi ka du dan ani ka pa du dan po ni ka ring in rin nia kanin khom bang chu a zawi te in lama ka leng pheya tum lo de win lo ma te chan du nan ron lang ve hlola ike chu enge an ti in min lo be ma sa a do kan kilin ke ep chi aron thubuk ka zia to le tup ikut chu enga tinge a ti pa in akut tuam na chu ka lo thlek wata ka ti pela kana thona a ti mai in min changa sui tur ka shar lo wangin anu chanchen ka zot le a thlara kan kal le ang tu na chwana zari ati la ya mel chu alung ngai mel le in ka sha puya chuan azawi chu amet me zuk zuka re lo te a pona anwa in zui chuak da ya lo manen chowa kan han thu don chu borua ka dangin min wa prun mai hian ka sha ka en le china ani la achungoi renga achong ma chu ka chong du to bik lo reidon kan ngoi hnu chuan ipa chu apoi ngot mai aron ti ve ta shrama
ka lo tho huai ringut poi ti tak takem alam hoi pa ka ti chuan ti ti lul mai itwar nang go tang ati zoi supa alo hoi nen chuan kan me te in tong chiang hle buk engwanga thingi ani irin ve ka shelo le mi soidan ang kha chu ani kher lawang thok ka la hoka ka mit tuya ron hnam le ngal ngot min vashil har ve o tham twa ka ti chuan ti pal o ti zungin min changa min hnem tua chan hi adu lo ni berin ka shatu a in la sang tlata min pe hel lui viau buk engting nei zelang ti a azo na chu chan mai dan ka shelo kalna tur ka she chuang lawa ka ti tula ini te bu lai kal thelum ati chuan ka en le tluk tluk kal se min ti emni ipa to si lawa heta omila du emni du lo chan tur ka nei hleinim ani nang ve edam chunga helaya hi du emni ka ti chuan min eni nangoi rana khoya emokal bo daila ka ti po chuan alangoi ring ka ti mai mai ani kha nang chuan min du lawa ka she thiam ve kalum nui chunga ka ti lai chuan nui za lo tak zet heta hian lo la ka du khop mai ini te bula chui ta na thaberang kan thi sen zom pui te bula hi thabera ti amin thar na tong kam chu nat pui lo ram ka tuma a har sa thlo ta ni ngai zong dangi nei emni pa ngai tak angalan tum chuan ka ti li a lu min thin san thunga oma ti nom pha chuang lo ani enga tingi a karil ru chuan ngai dana nei min du lo hle ni karing tu farm hi kan na ania ezun na dang kan nei hlenim kanu enkol nan poisa kan babuka helaya kanom hi anga yalum ati dam da pa ka be sei anga thu kha engma soi lo voi khatal min ngai to ave nga yem ka ti raya ka o chu a loi ru ta ka cha o chun bo nga ye ka mi ta tak min en chungina ti a ka in rin ma in ka mi tu ron far fa pa ka hoi son rang khop mai engtin nge kan omang mel sha thlui angin nge in shengai lo angin kan omang ka zo na chuan aril ru atina ve nge moni min en tluk tluka chu min nu a tuk ver lama hoi zuya kala ka changa metala son ringot po chu kanat pui zel mai abana ka vawan chu ta heta ka du chanin ya sin min hnem ve ta che ka ti zoi cha ka chu ve le na ze thian ka bana ron mera min ti shil hai lek lek ani hetiang hian to su nangma awanga boina nei thei ka ni lo mil shat hlui angemo shat ngai lo anga chu ka du ve ve pui ti na ka nei lo ati fia phuk maya soi tu rengma ka nei ta lo ka kut thlai na thau zuya ka en mol top tu he pala ka hian in hnem na ka be se ya a ang chunga thlaman na nei ka cha ka thil la kul zinga hlu ber ni in ka shebuk ma se ani lo ala ka chang hian be sei lo tur ka be se ya ka ta na ngai lo kha ome mo ka lo ti a pui ka ti bere ro tu ma ka nei ta lo ti po mangai ta hi ani pona ka va chwa chuan tuizem bula an lo tinga ka va honge azawi lam hoya ka ti chuan ka lo thang che ati ve ngal ma ya angai lo mong changin ka kalang in lengi nei kha ti a lo ma te chan dun lam ka hoi chuan min lo en ve renga an in thla shunge mo ti mai tur melan pu a ka en re tu lem lo azawi chuan gate bul thleng min va thla a lo manena kanin biak dan te po min zo ta kan top to ti sungin ka changa ka lo sui pui ve ang atina in ka hnel ve tlata pom thiam ka tu mang ti in ril ru ka siam bu zanja kil lovin pindana ka tum chuta chumdanga chuan zanja ka kil pe lo po in ei tur eng mo hi min lo pe mai thina tun chum chu tu ma an ron chuk lawa ma ni in ka mu chor chor reng zingkara remi lo kalin khoi zu bur khat thadeu le nimbu tui min ron pe a ka tuilum da na chula in min han ti kha sak boka ka chung te chuan ka lu sun wanga ni an ringa min ti boyan du lo ni in a sui bu tho chan ni tlai thleng in chu ka e lowa zan lama ero karila cham tak e ma wangin ka han chawa dar son pakhadarek to awangin an muvek to hlom
chang thop le butter la a chuk le mai ka tum lai chuan kong ka pui in kal lo chu ka va mu a mengan lo mani ka ring thom dim de win ka va honga pon ka va en chuan tu ma ka mu lo thla lo eng ru ya ko zol re ru chu alang moi em boka borua ka vot to bok nen in ti har pa in ka va chua ka veranda thu thlenga thu in chang chu ka ke mul boka azawi chu mu hil ton yang message sa chang thei to lo chutia ka thut jang lai chuan thom ka sha a ke pian hlok thom ani loma te in lam ka han hoi wata ama nge apa zo ka shelo mi pa pakhat hi alo chuk thla a man mo de wa hwan lama pan lai chu ka thlir renga ama ni nge in ka sha ka tiang chu banin ka tho ve wata thla eng tho bok nen ve en zui ka tuma ma se a pen na kong ber ka shelo hwan pan na chu kong pathuma oma tui kong an siam ti ka shat wangin dil om na lam ko nga chuan a kal kan ring ngota kong zau ber ani reng buk zol om na top ka va thlen chuan chuka kal thla chu ka zuk muli a light po eng wa mai chu ti lai chuan generator thom ni om tak hi ron oma chu veli ka mi zui po chu ron in her ve ngala alo let le ka zuk mu chuan thingkung phena ka bi ru ve wata reidon chu ka ngak kabula lo thlen lai chuan akal chak ema wangin min hmulawa grep hwan om na lam ko nga kal ta daya ka zui le do nem ti in ka in ngai to bai viau mai thil ti ru ka nei tlatin ka sha a tunang zandar som pahni don to a om dan chu amak ti lo chi ni lo lau thong ro deuh chuan ka zui li a thui po ka kal lawang ti a grep mun ka va thlenga thom lo chhuana in po ka va mu theya chek in a lo eng wa buk kal nei deuh chuan mi anom ti sha takin tong thom ri nak naka pahni khat mai chu an om lawang ka pan hnai zela thla en em awangin lai than man po ngai lim lo loma chu amita thawak lo anyang tiril ru chung chuan chek in lam chu ka pan phei zela valu ngot chu thalo dewa ka shat wangin chaklama ka hela ka tiang po chu hol to lovin ka kenga ke pe ne ro asot lo khop mai chek in lam bang onga changa ka zuk bi chuan pumwana le mi pa pani ba ka mei che pani hi an lo oma meja zu in an ti bora dukana chuan wen bottle le poisa te playing card te anin chopa chan in kom khom hi anangin ka sha loma ka zong dewa ka hmumya lo chumak ka ti hilam hi apan ti ka chiang viau si a chuti lai chuan pumwana chuan poisa chu meiche pakhat ne na chuan a pe a meicha chuan a be ka ada ngal wata wein an thlit lai chuan meicha chu hlau thong dewa nyang min khoi mya suang chu alo ti khara a tho dan min mo tir ringo tang ti pa in pumanan na walo pe a meicha chuan she mel deuh hian na ina arin ai na tui nge ni thlet bel turin a tili a no thum zet chu in minit nga vela liam o rang ti a meicha chu a rui ta khopa ka sa hal dewin ka sha ti pa in a korluma phel soka a kut kwang kwa in a in hup le choi thina avanwam reu ve ti in anui ham buk chutia ke en rang lai chuan thom danga ron oma pindan le lama tangin meiche pakhati aron tlan chuak hlul mai phwar bet ta chi u meiche pakhat chona tivin thaka chu veli mi papani chu thawin meiche ron tlan chuak din po ding tha thei lawa pai deuh khat chu an va hnuk lut li a meichha chu voi khat te ma a au thom sha tur om lo makkati zia chu zo na hlirin ka khat tikhana shal chwa thei tu ang te ro meiche pakhatina ti chuan kum upalam dewa in chin chu kala du khop mai kum som nga chunglam ni thei sila afuang pumwana na lo ti a chu ti laya ka darna zuk chu ka sha ka har hlula than hluamin khuma ka lo mu a tukver lam ka vo hoi chuan khwa alo eng uta ka phone sana chuan dar so ma lo kok wa to a han tho mai ka tum chu ka dar na ngut mai ka dil swala ni lo chuan ka hera ni ka ring kamu mang chu ka ngai to ale ta ka mu fia lutuk chu amak ka ti atak ang mai ani man mo dewin ka thawa in chunga chuan pilal pui le patluanga nu puin pangparan lo khoi me ka min mu ral chuan chu ka ei do nim min lo zo thoi buk karila cham lo
ti le pon lampan ka ruala kot ka va thlen chuan mu mang ni thein ka shelo ka kalna kong lam chu ka thlir wangwanga atak ni nge in ka sha vok farm omna lama changa lo ma lo chho ka va mu zuya ka pan pheng hal hlok ike chu dam tu emni a lo ti vara ka kelam ka mel ve vuta tiang ka hol lo ti ka she chia ka han per le ngota alana deuna in tor shom khop engma na ka shelo adam thut mai angai na shelo zeta ka ti chuan I thawa le tu emni a alo ti le thu a phok fe in ka mel I mai chu enga tinge ka ti chuan ama jok chuan makti mel dewin min ena Christmas laya ka ti nat kha ati mau maya ingi omzia ni ngai Christmas laya mi a I thawa le to ni kha in entir ti amak ti mel chuan min ti shil hai zo khopa han soi mai tur po ka shelo chuta min ron kal thain min thlek kwala jemina I thalo til mai ati zoi ru ya tingi a zoi te ati ina mi ta ke en rana hei zuni che le to ni hi ati tamaya ka ke kor ka zuk en chuan alo hu du an ni lo tui ka ti buan yang ka tol hnung hal roka ka ke kor hu ka khoi chuan zun ka che ti ka she chop chela lo ma chu mel po ka mel thangam to lo man mo de win in lama ka tlan le ta in chung ka lu chu piral puin min lo chil bet rang khop mai hlausu ti pa in ka bana alo wan chu ta eng lo hei hi ka ke kor hi alo ka zuk ti fa yang e o ka ti ba nuk nuka min biak na po chang to lovin pin dana ka chuka ka khum le pin dan rim chelu tuk chu ka she thiam lo tak zet ka thom hno te chu chhuata an thal phunga thil e ro na plate le nep noi e na korvel chu do ka na thal rum boka sofa te chuan puan thwa sok lawa vum thur bok hlona in ka tirila min thama ka ke korpo thlak ta mai lo chuan khuma ka va thule ri inge mo omzia li ka mu mang mai mai ani ka ring mu mang chhong ka ne ni mai thei ka sai table calendar chu ka lavuta pena thai bial te chu angai na ka shemap lo ka phone ka bana nizat ka han en chuan January thla lo liam chep to hi lo ni a ni ko shilawin ka omem mo ni li ka shan mi alawa hun liam cheu chu angai na ka shelo tak set ka diary ka she chhuak zoka lukham hnoi ka en chuan a om mi lo maya ka indap boina samai radio ka zon hnu a ka mattress noya ka muta hlawa ni tin ka ziak thin kha nya ka zia top lam ka han en chuan kar khata voi ni thum chau te ka lo zia ka horop chu a chhia in ziak thui hlom em boka ka chiar chu karil ro na vong doctor ka mu thu te depression ka nei na sat thu te ka muta chhuwa reng wanga ka chau thu te ani ka zia nun bera chuan ka hai hot wanga karil ru a bai thu le thengil ka nga lutuk wanga ka chi ai zia ti alo oma zun ka che fo thu po ka ziak tel nge a nungurin min hau pha ni om takani engma chu shat ka nei lo diary ka zia lai tak ngel po chu ka shelawa ka thil zia atang chuan tu na ko dan po hi ka thengil le thwai do na ni mel ka chap chuak hlopa ka hlau lutuk chu ka khur hlok ka dam lo ti ka sha thi donin ka in shebuk chap chung chuan ka thom hno ka thla ka bedsheet te chu ka thlak zung boka ka chet pa chuan ka chap vong reng in chung lama chung thom ka shat la chu zuna che le to a alo chho mai lawang e tur zuk da sakro patluanga nupui na tiri ani azun hu khwa khol hnem to lu tuka pingurin aman suro si ateringota sukna changa shebok si lawa ka suk sakle mai don ti tu chu remini in ka sha sofa chunga ka puan thwa da hau chu ka va en chianga avai chuan a hing fai vek inga tinge hetia ka umli hi ka khusak dan mo ni a mishing nun dan tur pu ani emni